hei hi bekang hum ani a bekang kan dawn ani duain khua a vut deuh hlek tawh zawk a amai rawh chuan a that theih be sei la ni sa a pho tur ani wangin chuan hei hi in hmuh ang hian hei black eyed peas ania I bekang amoti in Mizoram pawh awm then khat hianin an lei sual fo thina hei hi bekang ani lo a hei bekang chu a mum a bial zawk a hraw zawk a le hei chu hei mit dum a nei hi a hming ang hian kanau baby doha pon ke ze hi vel loi tumin a chia ai kupta a kanau jesi pon hei kyang hi tumin a lo le ve chiam to bawk ani chuan hei hi behliang kan ti ang chi kha ni ta I helaian ei dan tak heng tinge ka shelawa soup bangin an tita soup bang ani chuan dal ang kan kha dal anga kan kha ani me kan chu vain hi kan le ve china kan siam huna te kan laron shole anga hei hi behliang hei mo abikin jesi rwal khu me tuna ai kupta le Qatar Airways a air hostess baby kungte E khan lo she ula hei bekang chu hei abial mum hi mo hei in bekang ti ang kha chu tiang he ni hi chiang em ti hian zan khat kan che adon ani bekang chia phom kha ti hian kan chhum ta kan chhum so bul ta du chuan ti hian hi kan la fai anga pressure cooker a transfer thaya phit tir thaya ma sengin ta hian bela hian ke ni chuan kan chhum min lo lo ang hetiang a pool la hianin a kor tam taka om ta he hi kapi khana ti thina enge chancha chu ka shelawa ko kar phit na tur no phui hlau thin wange ti hian chuang a sa thina chuti chuan hei kan bekang chhum min sa kha hei a per dan tok chia te hi omve ni han me a hetia han per min lutuk lo hi poi mo ve bok ta chhum thiam ti hian container a kan da anga hei hi baking sheet ka hmanga ni baking sheet ka man na chan hi chu azuwa atam du lo e ti thua a chan chu kitchen paper towel ka man hi chuan a bet na sa theilo to ka then fai har ka te chuan hei sodium bicarbonate soda kan ti ang kha ka tel thina then kha chuan angai kherlo an tia tel angai lo en tia ka lo na hi re to em hei eng ka hun ber po ka sha to lo ti ang vel ani he kan le don chu nia enge an don ni nang thathliak thlia ka ron chhuah be seila tikhan kan chap dar ta pante in tikhan phui takin kan chin anga yan at sunga ang chin le bakala yan puan siya kan chin anga chuan kan pa ki por hluia nia su fai chop tho tikhan hey baking sheet kan ti chu hey tiang wax paper an ti ang khamo thang urna vela an man ang chi kha tiang khan ni ta ni an man chu chuan ti hian kan chin thlapanga nisa kan phodo ti hian hey ka zung mat ta chu nia khwa la hi chhum la tam em ya mizo nu la mang heti aron kal huna umatan ka ti nia aron thleng thla thei bok si lawani hi chhum te la chu cha tu mai boka khian he kan balcony chang khian ti khian ka vil theyanga levo in ni hi ningani naktu mi office kalan la renga inrin ni chuanin pool bula thian ron thu to me the chu ti huna chuan zuda po kha in thashun om me theya ma segin ni te saturin be seila chuan aloin ve mayang
khu ta te khu a in park ran mei te hian kan thliranga balcony tangin tu man an khoi lawang zo te hi om ve thina ma seng zo te pona khoi ka ring lo oi kan bekang chu khu ta khu ava thadu om lo ve hey rasur na sa me hey kan bekang tur chu nin no ro in na wangin kan zu sengta ma seng van de takin hi oven tin alum ther urna hi lo ma wangin kan urang hei ti hian a len tak lo awangin kheng danga kan han son le a chuan hi ka thil hmu chhuat tharania warming lo a kan danga lum ther ang ro sur po ni ma seng a in tura nga yang chuan hei kan bekang kha a thar to nin kan sia hei ni in roi nan ship to nuwa i ni khat na kha ro khan nan shipa chuan kan en don ta ni tu na hianin a tho tha nge tho thalo a tho that nge kan be se ni oven up ka ura chuan nisa ni chung kan boka let's see wow nang thave wow look at this abahan arim po adik khop me hey abahan tui don tak em a then kan vurbo ma kan danga e khopte te in saranga kan pekanga he an nan that zia so asir lampang hi oven ka urkhanin he tlemin lo ro de ole kan hi a chan chu a lo in tuam thalawa chle me hi hlara arim po dik thlap alom ome bekang chu oven ther po ngai lo ma segin ni asa that lo ema wangin oven a kan da ve mai zo kanya ni kan thana the chuanin oven roi angai lo re kani